Sain Bawngkawn Pastor Bial inkhawmpui vawi 29 na hmangtu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu a che u. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Hmun hi mi ngaithla hianin chanchin tha Johana ziak bum 17 Chang 20 atanga 22 zo khan rawng bung 12 ah kan chhiar leh dawn nia, Pathian thu i ngaithla ang. Heng hote tan chauh hian ngensak ka ni lo, an thu avanga kei mila ringtute tan pawh ngensak ka ni bawk e. An zahpum khat an nihna tur in ka pa nang keimahnia awm leh kei nangmah ka awm ang bawk hian anni pawh keimahnia an awmna turin nangin kei mi tir tih khawvelin an awi theihna turin tin nangin ropuina mi pek kha kei anmahni ka pe ta anni chu pumkhat an nihna turin. Keini pum khat kan ni ang bawk hian anni chu pum khat an nihna turin keini pum khat kan ni ang bawk hian Rom lehkhathawn lamah bung 12 chang 18 bung 12 chang 18 tu chuan kha chhiar mai langin hei hi Kristian nun dan tur tih zinga mi kha a ni a. Chang 18 ah a theih phawt chuan nangmahni lam tal mi zawng zawng nen inremin awm rawh u. A theih phawt chuan nangmahni lam tal inremin awm rawh u. Lalpan a thu thar in min sawmsak rawh se. Amen. Zainah hian hei khawmpui urhsun leh pawimawh taka thu chau ngaihtuah ho in a ti a, kan rilru awm leh kan that chu inpumkhatna tih thu hi a ni. Pathian lak hun in tawngtai ang u. Aw Lalpa, chungnung ber van ropui a ni. Zainah hian inkhawmpui ropui tak min pe a. Kohhran duam tak min siam sak a, Lalpa chu mai ni lo chuan ram min pe a, hnam min siam a, Lalpa kan va lawm em. Tunah pawh hian chu kohhran ropui tak chu bial inkhawmpui te neiin Lalpa vawinia rote tluang taka relin, Urhsun taka tun hun thleng min la hruai tih Lalpa, i hming kan fak a lawm thu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian, he kan inkhawm hi a thlawnin min ṭin tir lo. I kohhran ho te ber anga lian ber thlengin kawngtin renga kan mihring nun hona te, kohhran rawngbâwl hona te, ram leh hnamah te, In pum khat a lungrual a Lalpa, i tan a rawngbâwl thei tura heng kan thuchah te hi kan ngaihthlak kan rawn sawn theihna tur pawhin nang i thlarauin min awmpuiin min hruai ang che. Heng kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Hei, i kut hun ang hun khan Kohhran bial inkhawmpui in He hun chang tura min tih khan kan hmang ial a, amaherawh chu hma thei lo a tun hi a lo thleng a ni a. An kal rei zel a, niminah te committee te te kan thu a, ka ngaihtuahna a lut ta zel a chu tilai a lo ding ve ni hi ka inhnathung hle mai a, a rawn zual a. Heti lai hian kan upa senior te, kan minister senior te, Helai hmun a la ding lo eng te pawh hi awmin kan hria. Mimal induhthawh a na hle mai a, thupun awm bawkin kan hria. Marawh chu i in a ngai e an ti a, in pawh pui zau takin chu chu hnial thei lovin tun hun hi an lo thleng a ni a. Hei kan senior ten zanin ang hun hi Rorel ni lengin ro kan rel a hah takin palai ten chungah chuan thlarau lam thupui sawina hun a ni te an ti a, bial tam takah chuan an la hmang a. Zainah hian ka rilru a awm. Zaina Kohhran ho lo kal khawm te, rorel ha tak tak te hi Pathian thuchah hahdam thlak neiin kan haw nge maw tih ka ngaihtuahna a awm a, induhthawhna hle a ni. Chu chu kan sawi tel duh bawk a. Kan thupui hi inpumkhatna. Inpumkhatna tur hi kan ngaithla tawh thin mai thei a. Zainah pawh hian zau deuhin, zim deuhin a sawi theih tih pawh hriat a. Kohhran inpumkhatna te, ram inpumkhatna te, hnam inpumkhatna te chutiang chuan ti chi hrang hrangin a sawi theih dan te pawh awm awm e. Marawh chu Zainah hian ka rilrua lan dan leh a awm dan a chu. I kum tun ang hun atang khan he hun hi ka zam dawn tih ka hriat hian he thupui hi danglam miah lovin tun hun hi min hruai thleng a ni. Kan ram leh hnam leh kohhran hian ka thlir ka thlir hian kan rawngbawlna hrang hrang ka en hian Lal Isua Kraws leh ram inchhan damna piah lamah hian chuan he inpumkhatna hi kan mamawh ber ta ni mai lo ami tih ten ka ngaihtuahna a awm a ni. Chutiang chu ka ngaihtuah kal zel a, kan Lal Isua pawh hian duh bik deuh deuh hi nei ni a. Kan Bible te, kan Lal Isua chet dan te han en hian hmangaihna tu ma ruh sel lo leh ruh zawh lo tu, Thlarau Thianghlim min zirtirtu, min awmpui rengtu, ama aiawha min awmpuitu, inpumkhatna kan za kan neih reng tu, chanchin tha hrilh Mitin ta tur khawvel zawng zawng a hrilh ngai. Hei ho dan Lal Isua hian a duh thaw hle in ka hria. Zaina pawh hian chu inpumkhatna, chung zinga inpumkhatna chu kan ngaihtuah ho dawn a ni. A awmzia hian tawi tawiin han sawi tai langin, inlungrual, mi inlungrual rilru hun khat tum thuhmun nei A sa pawh chuan oneness, unity han tih mai a kha ni awm e. Greek chuan homote tih te, homadon han tih te a ni a. Hei hi a pawimawh fu ni a rinawm. Kan thutlung tharah hian vawi 11 kan hmu a ni. Bible sak, Bible pakhat chuan one heart, one mind tih ten a dah a. Khang kha chu eng pawh ni rawh se kan sawi thui lo ang a. Nupa Evoporan thuril thuk tak a ti. Helai te pawh hi ka rilru a lo lang tut tut a. Hei pumkhatna ah hian hrilhfiahna ah hian nupa te pawh hi tehkhin thei awm ang. Mize hrang hrang kual hran daih ami chhim leh hmar a ni te. Nupa kan insiam a tichuan pumkhat kan lo ni ta. Marawh chu mi pakhat khan a ni si lo tiro. Nupa pawha mi pakhat kha la ni si lo, a than loh dan chu tum tak a ni. A sex ah pawh inang lo va, chutiang chuan rilru put hmang tam tak pawh inang lo a ni. Marawh chu pum khat ni lo si. Chutiang chuan hei in te kan sa kan biak in ngei te pawh hi a nei a, cement balu rawra ah te pawh han sawi tai la thei lo. Tihian a sawi tai a nia u, mi in ang lo tak tak te kan in an lohna lai thlir lo a goal thuhmun nei tur a tan rualna, kan in an lohna lai thlir lo a goal thuhmun nei tur a tan rualna ti ta ila a sawi kim tawi ber awm e. A dawleh ah chuan in hum khat tulna a tul viau a niang. Kan Synod hian nikum leh kum hmasa khan Pastor a thupui ah hmang a. Kan bialah hian kan sawi hlawm emaw ka hre lo a, chu mai chu duh tawk lovin kan nilai thupui ah khan kan zir bawk a ni lo. Chu thupui chu a ni China hian Isuan a ngai pawimawh a dawt leh ah chuan Isuan kan Lalpa Isua hian a ngai pawimawh. Kan Pathian thu chhiar zawh a bu 70 kha hma leh lam a hnu lam te pawh kha lo chhiar ta ila nge nakin ah Puithiam lal tawngtaina an ti deuh kher thin a, rilru pawh a hneh dangdai thei awm e. Tilai thu hi kan Lalpa Isua Krista Puithiam lal tawngtaina an ti deuh kher thin a ni. Kidron lui he khawvela a len lai khan an dai kai a, chutah chuan Gethsemane a thlen hmain. A zirtir 72 te nen Pawh te u ta hian i chawl ang a tih pawh ni mai thei. Kan Lalpa Isua Krista hian a Pa kan ngai niin a hria a ang ta. Chuti laia tawngtaina thu chu a ni. Ti laia kan Lalpa Isua Krista hi duhthawh hle mai a. Chang dang kan en chuanin in tawngtaiin in chham nawn mai mai tur a ni lo tih kan hmu a sawi bawk lo. Mar chu kan Lalpa Isua Krista hian ti lai chang tawi te tawngtaina lo langah hian vawi nga a zuk chham nawn a mawle. A mak kan ti a, kan lo chik tawh ngai. Kan Lalpa hian vawi nga a chham nawn hmu khat a ni. Ka ngaihtuah kal zel a. A zirtir te kha tunge a ropui ber ang le? Kan zingah hian tunge a ropui ber ang le? Tunge a thunei ber ang le? Thil ti thei ber ang le te pawh an ti nia. Kan Lalpa Isua Krista kha a rilru ngaihtuah kalpui dan ber a ni. Kan hriat i lo duh leh pa tam tak kan awm a. Pa ber thi turin a hnuk cha dawn tlem ka a pa chhangkawp ka duh, uai uai ka duh ka ti vel tawk mai mai karah khan. A thi dawn tih ka tawng si. Maro chu fate an ni khan a rilru a mang ang. Kan Lalpa Isua Krista pawhin he khawvelah rawng a bawl a kum 30 zet. Maro chu van a rawn san tawh dawn a zirtir te inhnial ka ta. Heti lai maiah pawh hian chuti mai pawh chu la ni lo a. Luka pumkua chang 44 ah khan zirtirtu Chaw ti lai chuan a hmingin ramhuai te an lo tawp chhuak ve nia. Chutiang chuan an la tawng vai a, a zirtir te hi an la tal vel mai mai a. Zan khat pawm tawm lo ve, chutah chuan khen beiin, thiin, vanah min a rawn san tawh dawn si a, marawh chu a zirtir te khatiang an an tawng ta. Chutah tawngtai ta mangang tak tak Lalpa Isua tawngtai ta au rawl au au aw chu a ni. A zirtir ten ramhuai in a chhuak ve hlawm a nia an tih khan engtin nge kan Lalpa in a chhan? E naute u, khap su kan khap dawn lo tih kha. Ka lam ka lam atang lo chu mi deuh a ni. Tu pawh ka lam atang chuan mi deuh a ni lo ka ti. Tilaia sawi hi a ril zau thin ka ti a, khap su. Tu pawh mi deuh lo chu ka lam atang a ni. Unau deuh zainah hian inpumkhatna thu kan sawiah hian kan unaute, kan rawngbawlpuite ah pawh nia nga zau tak pawn kan sawi a sawi theih kan tih kha. Min do lo chu kan lam atang a ni tih lo. Insiakhawm pui lo mahse min do lo chu kan lam tang an ni. Infiamna ah pawh kan hria. Mahni goal a pet lut chut chut an vang khawp. Vawineah hian Zainah hian Isua'n a ngai pawimawh khawp mai. Hla taka mite te tak te pawh kha lo khap suh u, lo ti na suh u, rawn hruai rawh u kan Lalpa hian a ti a ni. A dawt lehah chuan min tichaktu atan, Kristiante min tichaktu atan hian inpumkhatna a tul. Union is strength an ti a, kan hre thin in ka ring. Thawh ho na hi chakna, inpumkhatna hi chakna a ni. Khawvel chuan then dar la awp bet rawh. India British rule ah khan divide and rule tih kha India ram then dar a awp beh a ka ti ang a, duh tawk a an ra hausak a te lak kha an tum a ni. Khawvel politics an politics ah chuan a gospel lam chu thu dang ta se. Vawinia pawh hian chu chu Kristian lo India ramah hian kan Indian puite ho hian chu chu an hmanraw tha ber hi an ti. Kristian hi min tih darh a, min tih tet a, min awp leh a, min tih hlum an tum mek a ni. Tilai hian a chiang khawp mai. Tunah hian research bei a chhut pawl an awm a, i khawvelah hian rawngbawlna harsatna ram sawmngan hmang thin a kum tin deuh tawh hian chung zinga top ten ah chuan India hi kan lang. Pakistan te Afghanistan han tih vel ang ho kha kan ni. Chu mi ram chu mi sir a lo bei ve chu kan ni si a, unau te u. Ringtute chak dan hian hei hi a pawimawh a ni tih rawh u. Chu chu hria in kohhran kal hmasa te pawh khan thei tawp rawh lo chuan keini Presbyterian kohhran ngei pawh sur sutu ah kan tang, All India pawh kan lo tang tawh. Tunah pawh hian Mizoram ah CCM kan din a, chungah pawh chuan keini kohhran hi a sur sutu ah kan tang. Enge kan tih chuan a chairman a thu neitu ber pawh kan kohhran a ni lo. Kan hotute infiam hi pu tak a ni. Chutiang chuan South East North East North East South East North India te South chutiang chuan South India te NEICC te PCI te an lo din tawh. Vawinia pawh hian heng ho hi inpum khat tha ila, thawk ho tha ila, lungrual tha ila chu tuna kan Senate a bill kan han tih ang chi, Uniform Civil Code kan han tih ang chi te Kan do theih ngei ka ring awm. Tunah hian kan hria tilo Manipur-a kum thum vel zet an buai tawh. Engatinge kan tih chuan Kristian tamna North East a ni. UP, Central India, Hindu dang tamna ah pawh ni ta sela tiang hi ni lo ang tilo. Kan Central la ngawi reng. Chuvang chuan thawhhona Kristian chawlh tur hian a ngai hle mai. Chutiang chuan kan unau kan chheh vel a mite lah hi Burma Manipur kan sawi hmachhawn lovin anmahni leh anmahni ralmuan deuhin an lo intai leh a, Kristian leh Kristian te kha. Chu chu ni. Zainah pawh hian he kan ram Mizoram tuna kan geographical boundary ah ngei pawh hian chu inpum khatna chu kan vawn nuna kan kal chak loh chuan Kohhran kohhran tih a chutiang a kan tih a kan in nei a kan in eng loh chuan tunge ding chhuak thei bik ang le? Kan ngaihtuahna kan siam a ngai khawp mai. A dawt leh ah chuan engah te nge kan inpum khat ang? Ram leh hnamah ram leh hnamah kan inpum khat tur a ni. Tihian ka ngaihtuah a. Kan dam khaw chhuah nan ram min pe a, hnam min pe a, chu mai ni lo chuan ram ri te min kham sak a, kan Pathian hian chung te chu min humhalh sak a ni. He ram leh hnam hi a dam a, a dam khaw chhuah loh chuan nang leh kei Mizoram area Presbyterian lian ber intih pawh hi kan nung chhuak zo a ngem? Kan dam pawh chhuak zo lut a ni. He Christianity hi a dam pawh chhuak zo a ni. Dam tur a awm dawn lo. Chim ral emaw, a hnam ang emaw, a ram ang emaw hian kan inpum khat a kan dam pawh chhuah loh chuan he Christian a ni ral dawn. Kumpui kai kan upa te kan ti thin. Enge kumpui kai chu? Tunah hian rel te lo kal a, thlawhna te kan communication a tha em em mai a, rawn lut zut zut a, kan anuai chuang te rawn lut tawh. Kan thawk ho lo thei lo va, kan committee ho lo thei lo va, kan ei in za lo thei lo. India ram state zing mi kan nih rih tlat ang mahni. Marawh chu kan chhawr ang chu, kan thawk ho ang chu, unaute u khumpui chu kai tir rawh. Hei hian chin bik ram hi kham kan siam loh chuan tunah hian tilo hei ka thalai te an awm a, innei kan hmanhmawh bawk si lo, a innei thin pawhin fa kan duh tlem bawk si, kan han nei hlei thei mai bawk si lo. Tunah hian Fertility leh Population Scientist in a sawi chu 2.1 a ni. Mizoram hi nine, 1.9 a ni mek. Hei kam khat lian a ni daih tawh, nine point, 1.9 kan tih vel hi. Chuti nih chuan kan mang char char tawh tihna a ni. Ram leh hnam humhalh tur hian nang leh kei la inhmung khat a thawk tih tur kan nei a, kan nei a. Tihian ka ngaihtuahna a lo lut a. Kan chhe vel, kan Mizo hnahthlak ten min rawn zim a, an rawn lut zel a, an rawn ral tlan bawk a. Hei roteng te hi ei ve suh, thawk ve suh, dawr pawh siam ve suh ti pawl te pawh kan lo hmu ni bawk. Ka ngaihtuah sual deuh chang phei chuan hei hi chu Lalpan a huam a. Ka unau ka chipui te, ka Kristian pui te ngei mai kha an ni. Lalpa remruat dan hi kan hre zing tluak lo tih ru, a then pawh kan hre thei lo ti lai lak a ni. Enge Lalpa chuan remruat hi kan tuah ru? Tunah hian fa kan nei tung thei si lo, mang sei sa kan awm bawk si, he ram leh hnam dang leh kei hi Kristiana nena nung kha chhuak tur hian heng hi kan tamna tur te ni mai ang, min rawn hmuhsan chhuaktu tur te ni mai ang. Hnamah kan har ngai, inhmuh khat a rawngbâwl zau zel tur hian a dawt lehah chuan thlarauah Kawna hmun khat, rinna hmun khat, thlarau hmun khat, tisa hmun khat a kawh kan ni. Chuvangin tisa leh thlarauah kan inhmun khat a va tul em? Korinthon kha Pu 20 changa chuan rawngbawl dan hrang hrang a awm a, Lalpa chu hmun khat a ni. Hnathawh dan hrang hrang a awm a, Pathian chu pakhat a ni tih kan hmu. Thlarau thil pek hrang hrang pawh awm e tiraw? Kan chhiar zel lo. Pakhat history kan en chuan harh ta lo thleng a tum tum vel lian tak tak tun hnaiah nen phei chuan tum tum mai pawh a ni awm lo. Chutiang a hlim leh lo tak a Mizoram Kristian kan ni puk puk a kan lam luih luih laiin kan tawng hriat loh dan te, kan lam dan te, kan tih dan leh suk hlek te, kan chhepchher kan rimawi te kan pawm dan a inchen ta lo. Chu chuan enge a hlim tawh kan history kan en chuan Kohhran a lo piang ta sawi sawi mai ni ta lo. Zaina pawh hian chu chu tidam leh theitu chu nang leh kei hi kan ni. Chumi ko let leh theitu chu nang leh kei hi kan ni. Tawtawrawt te, hmeichhe lukhum te, tu ta nge ni bik? Heng hi kan Bible a chuang vek hi a ni. In deuh sawi in sita in elrel thei bik kan awm a ni. Zainah hian heng ka thlarau chan veng te hi in hmawm tawn ila, in zah sak ila nge kan sawi thei pawh chak awm khawp mai zainah pawh kan lam a, heng ka chu in khawng tak mai te, heng ka chu lam lo hlau a rawn ri tak tak mai te, aw rawl tawh ka Lalpa fak te chutiang chuan Thlarauah hian kan inpum khat a tul hle mai. A dawmlehah chuan Kohhranah. Kohhran hi a Greek chuan ekklesia tih a ni a, Hebraiah chuan kahal tih a ni a. Pungkhawm ho, mipui pungkhawm ho Kohhran chu a ni mai a ni. Zaiah pawh hian chu chu kan ni mai a ni ti ta ila kan sawi thui hman lo. A dawmlehah chuan Thlarau thil pek, Efesi Bukli chang 11 leh 13 hman a sawi a. Chungah chuan enge kan hmuh phah? Tirhkohah te, zawlneiah te, zirtirtuah te, chanchin hlahriltuah te, Kohhran huangah hian kan awm vek tiro. Chu chu Lalpa min ruat a ni. Marawh chu kan pumkhat lawi si tiro. Lalpa min pek, Lalpa ruat a mite tan a ni. Marawh chu hma ho ka pumkhatin kan luang za si. a ni. Ka ngaihtuahna a lo awm a awm a, Upa Chawngzi ka keng te pawh min ti ngai khawp mai. Rilru a awm a, ani kha a nui deuh ho reng mai thei. Biak bu duh tak a ni a, chuveng Kohhranah pawh hian hetiang a han inkhawm vel kha a thawm a, thenkhat chu upa thenkhat chu lei bih ngar mai te, upa thaka te te phei chu Nui nui ngai lo man leh han ti mai tur te. Vena niminah pawh khan mawng tawi pawh kan a, Thingtleng upa chu lo va thleng phei hman te pawh kan awm a, committee te an nei tu. Chutiang ang awm khawm chu kan ni. Ini pawh kan ah pawh sawn pawh kan ah pawh sawn upa lo tluang ah dam lo an tih a sawi tai a, khaih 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 a tam lutuk ang e, a chuang vek lutuk ang e. Kan upa senior thenkhat chuan Pura siapa A rawn lo ang e, kan puar lo ang e. Khatiang ang awm khawm rawn bawl lo a. Helai kan han sawi Pathian thil a min hrilh mai ni lo ah pawh hian ze hrang hrang inhlim khawm kha ram ropui lo thleng thin a, tun hnute pawhin kan lo thleng ta a lo ni reng mai. Sawi thui lo ta iangin kan kal thui lutuk phar reng lamah khan Zuan a bung sawmza sawm parua chuan he beram huang a mi lo hi beram dang ka nei, ka la rawn hruai ang an ni chu pum khatin ka siam ang. I Pathian chu sawi ni maw le? Tiro, kan Bible a mi hi ni. A chhiar pawh kan chhiar tawh thin in ka ring. Kum hluiah khan KTP ho kan branch leh bial thleng pawhin rawn kan chei bawk si a, rawn rawn vel a. Kohhran hrang hrang te hi Joint Street Concert nei ila tiang hian an kawp lak vang vel tho bawk si a ti a. Marawh chu chawpchilh tawh deuh hlek a han ngaihtuah a kan puitlin zo ta chiah lo. Marawh chu tun hunah hian bial standing ah rawn thleng bial KTP ten chutiang a rawn bawl ho na tur kohhran hrang hrang chu a rawn siam ta ka lawm hle mai kan siam ang chak nghe nghe a. Ani chu ang chuan kan Lalpa hian he Presbyterian huang lo ah pawh hian huang danga mi hian a nei tih hi a sawi tlat mai. China hian kan zuk chhuak thu kha kan uar lutuk a nih pawhin Kan Lalpa hian a duh uar em a, chhuak khuk em a ni. Ordination lova revival sawi ang han sawi vel pawh a chak hle a ta a ni. Party khan duh tawk ta hi a ni. Kan Lalpa hian a duh em a ni. Chu mai chu nen nen khawvel pawh hian a duh miau a ni. Ecumenical movement te kan ti a, chutiang chuan integration, national integrity te kan ti a. India ram ngei pawh hi a kal mup mup mai. Enge tih chhan kan tih chuan India ram inchhung khatna pangpar chi hrang hrang a luan zar a turin a duh a ni. Keini kan duhna chhan chu enge nia? Christian integrity a ni. Kristian in kum khatna zai khat a kan luan a, kan lo chak a ro kan bawl a, kan lo hneh tih na turin chu chu kan sawi leh kan duh kan Lalpa duh hi a ni. Korinth hawn khat bung khungah chuan Paula hian a sawi na hle mai, in ngaithla leh thei ang. Paul pawl an inbialna a sawi a ni, Kohhran ho hnena. Krista chu min awm em ni? Pawl pawl in tih chhung chuan tisa mi Kristian in enge sawi dang chu? Krista chu helin helin awm em ni? Pawl pawl in tih chhung chuan ringtu tisa mi in ni, ringtu nausen in la ni a ti na. Tirhkoh Paula ngei pawh hian a rawngbawlnaah hian Kohhran hote a zirnaah hian a sawi na hle mai, a uar hle mai. Helaiah hian unau te keini Kohhran ho pawhin kan lo ruang sual lo maw? Kan lo ti mam ma dan te pawh hi awm lo maw? Tih ngaihtuah ta hian he khawvel hun mawl tawh takah hian Lalpa duh em em mai a sawi nawn awn awn a tawngtaina mang ang au aw hi kan ngaihtuahna a lo lut thar sin a ni. He thil kan sawi hian organic unity a awm. Ringtu hmasa te khan nei intrawmin in khatah luangin biakin khatah inkawm vekin chutiang chuan an ti. Kha ka zainah hian unau deuh kan sawi len ber a hian a lo. Kan sawi len ber chu unity in diversity hi mi hrang si in pumkhatna, kohhran hrang si in pumkhatna, nupa khawchhak a mi, khawthlang a mi nena Aizawl a kan inneihna ang chi te. Nakinah chuan in pumkhatna, organic unity, biakin hul hiap khat a lawi hun te, Lungrual taka thurun pawh pakhat kan hawn hun pawhin a thleng lo ka ti sawi tak. Marzaina hian kan aupui ber leh kan bul ranna ber tur a chu nia ka ngaih a chu. Unity in diversity. Hmun hrang hranga awm te, chi hrang hranga awm te, biakin khat a lawi lo te, veng khat a awm lo te, ram khat a awm lo te, Manipur a ni emaw, Burma a ni emaw, Bangladesh a ni emaw, Tripura a ni emaw, Kachar a ni emaw, khang kan unau awm zawng zawng te ram leh hnamah Kristianna ah chu chu ni zaidai hi kan uar em em leh kan sawi a chu. Kohhran hian kan men kan tih zo a ngai ta awm a. Mizo hnam integrity, Mizo hnam inpumkhat a dantu hi tunah hian unau deuh kan ni. Tunah hian kan ram thei mial em? Tunah pawh hian Church Council kan dil a ni lo. Kan kal mup mup a, campaign mup mup a ni. Tuna kan hruaitu, kan chairman ngei pawh chung zing a mi a tel zing chu mi chu. Zaina hian he inpumkhatna hi thinlung leh tih tak zetin ngaihtuah ila, Kohhran hi Mizo hnam inpumkhatna inphuar khawm dantu i leh rawh chu. Rawng kan bawl zau zel nan Kohhran hi inzar thar zel ila, rilru tizauin mel tizau ila. Chuta kan rilru a lian tak kan sawi tur chu min ti pumkhat theitu hi min thlen darh theitu aiin a chak zawk. Min ti pumkhat theitu kan Pathian hi he khawvel sual leh rilru tha lo min thlen darh theitu ai hian a chak zawk tih hi hriat a ni. Zam lovin i kal zel a, unaute u, kan Lalpa, kan Lalpa duh ber khawvel zawng zawng a kal a chanchin tha huan ta. Kohhran hrang hrang te indo a inseh tawnna, ram in ruk sak tawn a kan awm chuan he hna hi kan hlen chhuak thei lo ang, he hna hi kan thawk thei lo ang, kei ka hmun a, nang i hmun a tiin tiang chuan inpumkhat a kan rilru leh taksa zai khat a luanga inpumkhat a thei tawp a kan huan loh theihna tur te tin kan thlarau thianghlim chan te kan tih dan te leh kan tih system te leh kan en practice mek te insel tawn lo a, intibuai tawn lo a, chu zawng zawng chu hmangaihna a insuihkhawm a, infinkhawm a kan kal a. Hmangaihna pui kan huan a thinlung hun khat pawhin Kristiana Kohhran ho kan insuihkhawm zel tak a, chu chu kan puithiam lal ber duhdan leh tawngtaina a ni. Chuvang chuan unaute u, kan Lalpa duhdan leh tawngtaina takin inhung khat a insuihkhawm zelin hma lam i pan zel ang chu Lalpa thu mal ni sawk sawk rawh se. Thuchah ho rum tak kan ngaithla lo hle mai. Kan bial chhiat tur sawn lam lo kan ngaithla a. Zanin inkhawm thawh lo i taxi ka sali zanga e. Kan inkhawm kan lo tul dawn ngai tawng a. Pathian chawimawinan Kristian lammu lambar 169 hmangaihna hrui vuanin thinlung hmun khat puin Kristian kan rawn suihkhawm hi van lam tih dan a ni. Tiang zelin Pathian chawimawinan kan sang a, kan sak zawh an inkhawm te malsawina min ṭul turin Rev. Lalzuithanga Sawmzuina Sawmzuina.